thuk thlon lowa bung thum na kalko kan kallai chuan kan mit thi chanchin chu ka hre chiang ve ta chawa tuin zinga aizol lama tanga lo chua kan khovi cp ka thenom pa ni bok farnu te chung kwan lo ni oma vok pasut ngak meu tala an lo muwa te lo thlen dan ro adang te dewani ashil hai thak viau ta veang ruang chu kan vcp te na chuan kan chol pui zo kanga azana aizol lampan puile ngal turani mela chutiang ani chuan var triana kha sa sual nu chui tur khan ka chuak le theidon ti nani zebna ke mo arwang thla le I ai chuan chu chuan karil ro kap zo ka kha sapui ma tlom kha ka du hau leine mole chohan bar zok po chu du viau maila ruang chu kalpui le mai turani wangin lo big bo fashan chu moi lo dewin ka ria ti chuan ko zola thut nan da chuan mong ka hung ve renga thang that lak du na khovela cheng mishing tein na kara ne na chan ngei tu manom ti hria takin pushang ki ma chuan thu soime ka ming chamtel hau lovin a thut na pan le ani ti ka hai hau lo chuero chuan ka thil tum eng ti kong main adal hau lo wangle khanula maidang lip lep samthur deuh hiang mai kha mule chakin ka ring ka fana pon lama thu ngang kan ni wangin mu ti phei chu omlem hleilowa ruangan ron zon chua kalpuyan tumta ka chuan ladeu taka tang hian ka wa mu ve shama chiang kuang point ka mulo cha chuni puren lova jip nen an motor lo ken chho nen khat moi tok tak mai chuang chu kan vai liam ta ti chuan kain lampanin kori ruin ka kal zui ve ta ngala cho thing bar tur tangial po ka nei lo wang chuan ka han chuang chop le nok noka atuk jing war trena chhuale tum ka ni wang chuan ka phun tur ka kep ngal buka kain bual santaria kain bual zo pindan lama kain thak mol lai chuan pazowa lo chuang kai lol maya ani hi ka komurual chuni chelo ma se kanin zuina savyang renga he khuwa akalu tira vcp in puya ka man berte fapa in sang chang toni unaw ang main kan kho satila aswalom love choka bar mol lai chuan thingpui hanga lo dom thunga amalama thil thleng chanchin choi chuan kan ti dun loma kha an soi manga khan ruang huma sabernin an soi cha dailovi pa thu soila khan thlen masak lo kha hlau mel phian se ka lo tia ati chuan mai pal ve te poni mai theisin an lo thlen lai kha chuan ka lo chhol chin feldiam to lom ka lo tia a se tu chui muman reng e mati chuan muman e tila chiang kuang chuan ka muman bik chuang lo a ei thomero ka she pharenga ka tumin ka ve thla a ka mu chian main chaklama mi pui thoma she man ta sia ain sa seng tur ka kap man ram chawani ka ti a chu ika chuna thi mai don chu a chui zuila arwang om hlavak donem ni hati chuan ka hrelo le azuang lai kap ngang kha kani aeng lai nge ka ka po ka chiangam lo thi pui thamani nge mole ka ti a thu shima ramwak mi ve niom shima silai te ne ni chu ve reng ati chuan kan nui ringota wang changin ruang chona in lampan chuan kan kal zui le ta a pushang ki machukil khata an lo la thut bial lai maya in pola thleng lo ni nge yang athom no hak le lukhum thleng chuan danglama lom lo atuk jing lama chuidan tu ruam manan siam kan zo chuan chana ka dong fum fe me ulowa khuate han var sela muang marin kan chedonia ti chu ka dona ni deuh maya ruam manna mu mala om si lo chuan ka ruam manna siam chu ka kal tlang pui mai ngai don ani melveo in khat don chuan kan thu mar renga khor hla han sak luaina tur chi ni to bok si lawa mani veizong lam kan ti tlang ani bermai zing lama chuama karil ru wang chuan pazawan hena chuan mutma deuh ka du thu shilin hosan mai ka tuma ani po chuan ti thei om chuang si lo ge po ka trin ve ngal te ang tin min zui chuak ve a atuk zinga chua puya chuan ka som tluman trama kan pania kan chua zongin a thlamon thlak dewang chu kamu hil lei thei meu lo chu ni sahu sual ka nei deuh nge moni le chulam ai ma chuan khanula por phing pheng khan ka ngai tu na lu azok main ka ria tunge po hriat chian mang nula le pomlai nei po hriat than chuang lo chutia ka lo ve chiam chu ka in thiam che lawa
mà sẽ chung ri la tanga lo chua ka ni ve miawa pon lama tanga lo ubbe ngot chu har sa ve takani zan lai ara khwan thlei thleng chon kala tal kwal vel nin ka ria kong khar kik da dat chunga min aw tu chu pazawani ngatang kamang hriat chu ni em lawang chu motia ka in beng kan chon min lo ko zui le a rang taka in per thawin kong khar chu ka wa hong zuya kalmai thei tur hen alo in pe at to a sanaga han bi thuak chuan dar li ela ri lo dewa khoware ro ahla to lo thei angarang chuan ka in siam chun jom hal mol mola mi pa in siam ti taka bel turwak omlo ta chu nga re te chiam ka ngai lawa te chuan khowar chen ma chuan kho chung kan chu sana kong pui dunga chuan eng po kan mang lem lo van var chuan kong dung chu ti lan ruak tho wangin kan buai lem lawa kong atanga kan pe na tur mun kan thlen chuan leilung alang tan ruau to a ngo chung ero chu me en man la ngai thung fe kong hlui zoi nenge mo chen ngoi rangin kan kal du na chu ta tang chuan mol dung zuin sakei na mi se ruanga ena lai chu kan pan thlale ta a ngo chung dai rui maya jing dai ta vot fir ngak mai kanan pal thasan san mai chu a to chin riat ngat khop mai thui kalangai lo khu pachin hoilam chu hu na pani ber mai min buk tu kan vaina lama korban po lem chuang lo sakei na mi se ruanga ena lai kan thlen chuan kan ding khomuang dewa nu ma te thli thlai na bul vel te chu kan an thlek kual vela chutia kan toy khomuan deuh lai chuan kan chak lama chuan thom hren kan beng kan tundun ra a mishing in be thom kan ria ta ka chuan hol the pang suai kani main ka ria ma se tu nang huna chulai local tur chu tu te nge moni don le pushang ki matela khamuang marin an ti khani sia midang tlak khal tumin khowar pong hak zo lawin tu te mon lo chuak ti nai moni ngun thlu le zola benka hando chuan pushang ki ma rol chu ka hai thei ta hau lo mai ka ti ni zan lama aver ther dan hre to kani wangin du thlana siam thoi ka ngai anni chu kan lo hak don ngen ma kan kalang nge lo biruin an hnung lama kan kal zokang pazowa chuan min ngai chan renga wangin kal tur chuan ka mit mei zawa kordung zo chuan man mo takin kan liam thlata thuaya bultana turanin dap chop chungin thui fe kan thleng man nge yang kan nu chui chu rinai takina sota athi sen chu farra omle thina a hliam chu na ve khatani ang tiarin thei maya la taka thlen po garing lem lo korte kuam zo in thui taka kala chu ta tangin chimlam hoin mual ni atan tlang le a thlobo mun kan lu thlale hial to a thlobo pik muna saliam nu han chui chu acha kom lem lo khop mai ma se ti lo thei bok si lo bok wak ti te chuan kan kala a ha thlak ang reng khopa te chuan kong ru hlui po thlain thui tak chimlam hoi chuan a zo le a thlam hun hlui pakhat zol dewa hian zan lama chuan a ria kani ngei karing athi sen bua lo om deuh nuaya thi sen a hlo nuala wang chuan a chaw ve thokhat to ang chu ti ni chuan kan film khur le zola ngai ti na kanin hlat vakarin om to lo tlatani thlobom hun po chu kanin chui pe le ta hiala karinai takin kanin tong har ta thlat mai ka ti ni po atlang sang tran to a fe chuak ma thang te pei chuan tuk thon an kil diam to ang ke ni la chu film khur takin kan lain ve tak tham thama pushang ki mate chuan an chui fulo nge ni an thom kan hre zui ta lo ngo chunga po chuan a cholna niom tak te kan hmu le a chuero chu dang ta ala ro khang man lo tlat mai khap khat ve lek chemte zum hriam zet mai kaip te puya ka da chu ka phor chuaka pazawanen ai chuan ke ma thom ka dim thei jok karin wangin milong hak ri turin ka tia ka silai chu ka han en non le thlapa fel lo ka hmu lo wang chuan kaip te pui chu pazawa bula chuan hnu chein beng chikar chung chuan ka pen chon zui ngala ka chemte chu ka se ko a achang chuan min ti boi lek lek thina ni tlezeu po om lo nan tin ka hmom na bak zong chu lein ka zut veka ka ken chan po silai man thei lawain pom chilangai thut thilatan ani mual ni zet ka liam le hnuwa chuan kan pia mual lama sawate hak thom chu ka hreta hlau maya chandang ni the ka ruat lo wang chuan ka ril ru hlim kher mai ka van nei ni her chuak ve don ta niang ti tur tingin thli chu chimlam hoi zong in a tho hlau bok nen uluk taka ka hmalam thlir chung chuan phen tur ka mel pa zela hun phia buk lo om le zau thin chuan biruk na tur hmun min siam sak thina wangin a ziom viau pase ka ve bera chu kal tlang zel nge ni ka hmu hlei thei tlat lo
chu chuan ka thla ti muang deuh nge ni korkam oi tlana chuan phim khur mang lo hen ka chuk thlangot mai peka ka kalkai tumna tang chu min room khum ta cher maya kora tak mai chuan ka ding choya ka hmalam ka en la chuan hun phia hunga tam bok sinen khoi lai tang berin nge thoma lo chu ka hre thei bok si lo keila chuan han phen tur ei po ka nei lo ka thlang deuh hlam nga vela chuan tlamem tia vel tur lung hi oma chulam ban chuan mit len ru reng chungin ka tol thla hre theta ka silai chu kap mai thei turin ka in ring viau mai bok ka thlanga lung chu zuang vokila ka zuan thleng phatawng ti vela chuan thoma lo chu non le ta ka wangin a na om ang chu ka ring thiam ta a min be tum chu ni se thom su ma salo min zuan hial to ka ringa a hliam wangin mi be lova mi ti thai min vau za ma tum poni ma na le kanin kar chu oi tlana ni adua min zuan ani nga chuan ani chung lama ta chuan min zuan pha khopin ka ring kanin kara chuan na kia hi on deuh hena dinga abak chu thing lian dinga vak lo ko deuh lai chuan ka cha tle ma zong oma mun phia hung thum vel nen min hlat ber tu mun phia hung phena chuan a meilam niom tak hi ka han muwa a chet silo wang chuan ka ring dikem ti po ka chiangam chuang lo min zuan tur chuan a taksa lo lan chuangai ti ka hriat ve rana wangin ka chi ai mai bik lo lungom na ka tol thlen hnu chuan ain herrem ve ni ti hriat takin a meinia ka hriat kha cheta a phen neya aum ve tlat sia wang chuan ka mai thei poni bik lo kala tol rem nga mangem ti chu ka ngai tu na ti buai tu ni ka chezia chu min thli thlai the reng ni na lang bok sia ka tol rem chona in siam remanga emo mun him lampani na in saseng dai te hial po ka hlau hlel lo hetia nga ngot la chu ho lo lam takin minin saseng san bok ka hlau tel sia anung lam muala akal dai chuan ke ko ruama kania zui that le chu boi thak veu ta veang du thlan tur chop chau ai chuan nei chun thata ka bo zui mai chu fin thlakin ka hreta a ti chuan lungphe na tang chuan tol chuakin korkam langsar la chuan ke dinga min ron zuan thutani poa tlem tala person man kain be seini chu chau chu ka hnu nai thei dana ka hriatum chunani to tlat chu te langsar taka kom ta ka chuan min mu thei ni ti hriat tak hian ama aina sama in min han room khum le peka ril rupau khau vak lo tan chuan a thom chu rangot po chu tlan chiat pui thamani hialang aum na lam silai tin reng chung chuan ka tol nai ta hre theta a thom chu rap thlak to kher mai thok le khata re thuta chezeu omna lai chu ka kap ti ka hria chumi bak ka hriat le chu min zuan le top chu ni le mai pazowan minon soinok nok ta ka chon chiang lo roi hian ka hara kalu te chu tuya leya ka har chiang ta dewin ka hria ka chaw lu mai thung kalu la chon na ngut mai boxi ka tukhum chu ka handapa thi sen ka han khoi fu bok nen ka hliam nual ani omange ka ti pazowa chon min be seka a soi mu mal phei chu ka hreme ulo a kortlang chu zai thlerin kalu chu tuam zui ngala chuti chung jong chuan eng tia hetia hinge kani le ti ka lo ngai tu a ka hre chuak zo der lo nia mole amak le mai pazo khonge ka uma ka ti chuan an nui de huka thanglam chu kok zawa a ko na lam ka en chuan ke pui lo let ngut mai chu ka muta a ti chuan thil fia vak ngai lawin ka chuidon vele theita hramani khatia ka ve chhotur khamin lo zuana kein kalorin ka ani bera a ombor a kemma pahni in kara tak mai ron zuang chuak tir kha kalo ka fu hlawalo ni ma se ron zuan chua to mio wangin ka silai mu chuan no let zo to bi kheklo minon bo ta tho lo ni a min zuan tluk na lama kalu ka so niom takani sakei min se na ni lovin loka thel ta hlawila chuan ka chan chuna salo viawang ka chet peitak deuh hnuah chuan kan thlanga ruang let reng chu bel chiang turin kan hnai thla a kan han bel chian chuan hliam lian tham tak hmun hnia lo tuar to lo ni a ama ka kana hliam khang hong bul lama tlema hnoi lam deuh ni a chumi ni lo chu hliam ma tuar to tlat a kemhalam dinglam zok chu khup hnoi deuh hena lo pan bok luau maya toemo silai nan hliam to ni ngatang hengwang te po hi ni ma na ram sa te beilova om nem zok mishing te be chan ti te ka ngai tu neu newa amei mora tanga te chon fit sari thua kani karing arwa khaw khop mai a hliam wang chon ei tha ei lo ani ri no manak ru te po lang deuh thria ka
mum keng kung te chu ni se lian tham takani nge yang le asa chu ei ngayan ruat lem lo wangin chan po tum lo chana vun chu kan lip mol mola pazowala chu zeilo mai boxi mi li pui chu soilo alo wan thiam tro kani bera rei yak kan be nuwa chon kan zo ve ta shama alu chu hon turin kan buat saya avun kan li chu ka aka pazowan ip te pui ang hok khopina lu chu ak ve thunga rit la thang tak kani lo wangina ruk tak chona vun ngot po chu rit ka ti khop mai pazowa po chon zanga ti bi khawin karing lo ma se lo chama ho ngot ai chon lo tling taka ho na na chu ril ro zang khai dewa ha lai te chom bok ma se khotlen huna min lo chon dan tur ngai tu na nen arit ti lam chon ngai tu na tamin chu san fo mai kot chu kan thlen chon sapui lu meu kan hon ve se nang upazoka lado han cham la ka ti chon nui ru du chawa kanin cham tir mel lo khop mai khuwa kan lu chon min mo piang mai chon kanip te kevin min en sakani bera pazowa te in kan thlen meu chon khoterun tham je tur hian min zui to a luka chon sakei lu chu dainan en lat reng maya ka dan le thilom dan chu bula tangin ka soi thareng mai ninom lama kal ma zo kani berto sakei vun kan kapara thingkhon chunga kan da po chon bial rei lai khopani thon thu ngai lir voi enge maza ka soinu a chon identify tur ho chau tumin ka ding waya kanu ringi chon zanria chu helama ka lo ke pangche ar ka lo tal sak don chenia chutia fa teram chuak lot ling samme lawa hanom ngo chu diklavetin min thla khokhat ala ti siam tu han ni ve chu nuam ve reng mai chutiang kholian lawa chon ti tur dangom chuang heklo pasal tha sakei kap kha kani miawa ramwak thin ka ni le ni lo atanga ache pakaya min zot kil kel tu la banglo patrong mang thiam kalo ni lem si lawa wardan vakshe heklo soi thadu lo le in ti thei ni te po thena chon ka lo pha hial ta veang zanthum chung kha chu khopum ti ni e po ti la kan soi sual kherom lo ve kalna lama pianga abulatang bokin kan soi le thina pazowang yang poina soi nem ve via win karing pazowa hi ka hanti tak nain ka u tur zo kania ma se atu mai po hian pazowa hanti ve ka wang hian ko na tan chuan kan mang ve mai boka nau pangte tanga pitar le putar chenin pazo ani vek mai kom thlang pa arwang zui alo ho nia ka hriata wangin thimhlima ka lut thla thuaya ilo lut thla chu wati gm ka lo leng chodone mo ka lo tia tin min lo chon thuaya ka sakei ka thom point ai zo la online lo deng manani oma eng ti lo shaman ni mo thildang po kan soi thui ma chuan kan u te nu pa in ai zo lama hruai tur chemiron tir chawani bere ati a chulam zong ka be seilem lo sin mo midang lo chuang ka enom ve zela sakei ka thu buk chu khel berani chole maya pakhat la chon ai zo lama kal tur chon nau pang che thlem takhian mi thlem ani bera kelain ka chak vak lo nen baka karan vu te ka ngai tu ve deuh boka chon lam tur ting tangin ar enge mazat ke nei ve bok la taka engma ngai tu boya ngai lo kan nau te nan lo ti fel vek mai anga ti tak zela chuan tranchan tur mumal nei ta heklo aizol lam kal tur chuan zan khathil thu leka mi min chu ni ta der maya lo man le ther lo engi lo be se min ngai molani ka hlau ni atuk chon hulama purwala motora kal tur chuan kanin soirema chak vak lo chung chuan ka ho chho ta nak naka tuk thon ei khama tang chuan ka kumthlang pa chuan ka thul san le mai hlau nge ni meron vir sek maya nau pang chein tlon te po kanang don alo mole kanom na tanga kilometer sumsari vela hla district capital omna ni a chulama chuan ka izona lama ka pu te noma chol te po kalak velo te chuan inspection umpal thuta mual pho te po hlau omolom ti in komthlang pa purina bula chuan ka din hun te chu ka han soya ani po chuan mi hre thiam takin kan ding lokanga ni mailom le kha te chu helama bo sailok la ati a ti chuan dar ni rikma dewin kan khuwa kan chu asana kong laka ka chol dil na le kha te ka handa koile bok nen aizol kan lu meu kha chuan zandar somalo re ruai to a kapi te in lama ka lut phot tura ka in ngai wangin bazar laman kal tur chu chuk san mai ka tuma purina chuna rem ti ozong lo maya
ka u tein lama kan lu lo te chuan a dik na anga ti te tlata mel riat ngai pawh ni lem lo teina han lu ve ngot chu ka in thla hrung deuh ani naktuk lama ka lo leng mai don zawk emani le ka ti pawh chuan chuk chu rem ti bau lawa ani le tin ka zui lo theita lo mazar atang chuan ke in motor han man turom to nga lek lo le tlak deng lama kan in zui thlata nak naka karinai tak chuan kan liam thla thuya motor chuan hrep nu han paidal chiang mai chu boparol ve du reng mai dar som le minute som thum paruka concrete building lian zet mai kongkhar puin hong huai mai le mi tlema zong zikwal velom na chu kan panani ti purina kalchak sot dana tang chuan ka hrethiam maya an chung ko bil po ma chon hu phur nak lain in leng te po ma chon telan ngai tur chuan min ti zum zual hle ni chu chapa in chunglam veranda tang chuan tuimolo dak ka mu man tlat kha motora por phing phenga thu kha ni ngatang chu chuan ka ngai tuna ti buai zuala kamit mengreng si chuan ka ngai tuna ngot chuan min kai hroi ni che kang ka ma purina loading chu kan sukat dar mayale angai na omlo ti chuan kan ar ngal lu ve roi maya manin puithleng ang main purina chu hoina lama piang a chuan a ri ngal phar ani bera in riak te muna turan lo siam tran to hi lo nia keila chu gil khata kalo thi hor thut ve tlok ringot mai thung a topa chuan min chiaw au tun lo omta ti chuan pasal thaber ang zia zangin ka ti ve tlem te chu min choi vul sak le ta chiam mai peka purina la chuan thua soi war thiam boxi midang longai thla ve te chuan ngai nom ti mel tak hen an ngai thla deuh hloma keima ber chuan soina hun ka chang lo ani ta bere soiro po min ti se chu ti te chiama han soi tur ka hre chuang lo purina soi kharin mai tha ang ani thu war thiam boka ka soi ve zongin athu soi nen in sai kala om don tlatani zandar som pakhat le chan ve vel bora chuan muturin kanin singsa tan theita chawa in chunglama chuan purina chuan min throi chawa pindan pakhata min throi luna chuan kan mutna tur ninge lang khanula khana lo siam felmol mola phuzuk nei mi ni ma suila ka nging loi hian ania ka hriat ni ama kan purina la chuan min chua san ngal daya soitorowang du rau khermai chunula la chuan mi bia ka tumlo moti mai turin khum cho siam molmola ka chua san le mai jok done monile ase chuak po ni la pon lama chuan ti tur ka va hre chuang der bok silawa heti hian mi bia khun ka ngak ngot mai niang chu imuta chuak to em I chaw veu lo mo tin om ve reng ta chu biak ka hlo ta shama chuak shan lo ve mong chu khamang reng khop mai konga che bok sia ka ti chuan kong kha chu angai na om lo ve ngotin ka sia ke po tun thleng hian ka kong khamala re hlei theilo ati zuya mani khani lo chho ve takit ro tin in ti tlang nel tum takin kan chhon zui nga zata chowe nangma tro ram hnuai lo om kha ati chan mi lo hreman nia ka hriat na chuan mathei lovin phur na min siam sakani o ni e khati loi de uruta khatiang em kamang an pu kha kala hrelo engtin nge thil chen dan pu kha soi chon tur mu mal pu ka hrelo ka chomol zo vekin ka hria ati zuya a shom du kho panga tur tu tan chuan khatianga be sei lo lu tu ka thila thlen chuan ham hai te po olngo tang ka lo ti zom ve a engei ti renga khate lo omte nol khalai hmuna khan te min zo chuya I u se tu sakei kha ahmalam poinan buai pui fo to a thamini khana hnu ka chuye ka tia ramlama tang khan kho chunglam hoi khana hnu ka mota sia kanin nang ching trep chu ni kha khatiang tur ti shela chon tle min lo man mo ve dewila thaturania ma se enge thleng don ka shelok big box silawa muang man deuh hlek chuan kan dia min mel rana aom dan chu dik lo deuh ti ka hrethiam thuaya ti dang ka soipui vat lo chuan min tra khum hlo dange khuma chuan thuin hnung lama chuan a kut pahni nai nem khala abopati chet sek dana in sum chu atum ve hle ni ti hriat thei khami china han kan rek bung le dayang lak lo le don a sexy la gan thleng trep to